Residential Wholesale Cum Coaching Center for Banking, SSC Insurance, the state exam terminal. Voina and Russian proportion part 3 he considered on ane. Hemi part 2 kan hemi question number 1 voina consider to question number 1 here. The sum of two numbers is 60 and the difference is 6. Find the ratio of the two numbers here. Shortcut method in consider. Voina chuan a process pa ngai kan endon ane. To be a number pa hi kan bel khom hi som ru kan ti chuan a number te hi x le y lo mi ta se x plus y equal to 60 dina ani bel khom in som ru kan ti chuan anexa a difference kan ti chuan a in thlau na ni x minus y kan ti chuan paruk ani hei equation number 1 in kan ngai belanga hei equation number 2 in kan ngai bel don ani le tu la kan zon tum he x value le y values ani ba chuan a coefficient te kha idinam x coefficient te helai mi chuan y coefficient te idinam ani chuan a coefficient te include ve ani ba chuan helai mi kha to be a chuan direct in x se mo y du izong the ani le all sum tu chuan x zong ma sata ila to be ani chuan helai i ti bo tum kha y ani en khan assign khan en khan pakhat plus ania pakhat hi minus ani opposite sign ani chuan in ti bo tum kha in belam equation number 1 le 2 kha in bel don ani chuan opposite sign ni chuan kan bel ani chuan same sign ani chuan in pai le thunga ani chuan helai khan x le x bel khom chu 2x ania chuan hei 0 ani chuan 60 le 6 ibel chuan 66 ani chuan x value chu 33 in mo ani chuan heavy x value kan to y values for some 9 about chuan heavy x value kha heta equation number lo da chuan 33 plus y equal to 66 ani chuan 60 ani chuan y equal to 60 minus 33 to 27 ani. So now we have find out x equal to 33, y equal to 27. Ani ege aso kan di chuan a ratio ni bang chuan x is to y equal to 33 is to 27. Te theyang bira in lo da chuan ege 3 11 3 9. So your answer will be 11 is to 9. C option ka in answer ani. Ani lo fake point he ngai ruat na in lo siam. Number pani kha in ngai ruat to be number pani bel khom kha som ru kan ni tu ani chuan etinan som ni le panga le som thum le panga I bel khom chuan som ru kan ani hemi te pani in khau na kha paru kan ni lo ani chhe hi answer ni ani le som ni paru le som thum paru en le ta ila e som thum pali ka ti na hemi te pani I bel khom chuan som ru ka thinga ma se a difference in en chuan 8 ani chuan dik thei chuan ani je som ni pasari le som thum pathum I en khan I bel khom chuan som ru ka thinga a difference in chuan 6 imu the ani chuan 27 le 33 ka I answer ni thei tina ani hetiam point option atangin in en the ani. Question number 2 income of A and B are in the ratio of 4:5 atia A le B kha ani income asriya chuan income ratio kha 4 le 5 ania chuan expenditure ratio kha engeni kha 2:3 ani chuan hemi te pani chuan unsaving ve anlo save ve kha exactly kan ti chuan cheng sang ni ve kha anlo save ani hei ani chuan shortcut method hi kan apply don ani chuan hei indi da tu ani hemi te pani ipun tiranga chuan hemi te pani ipun tirang 4 le 3 ipun tir chuan 12 ani 12 minus idanga chuan 5 le 2 ipun tirang 5 2 or 10 chuan hemi te pani in thang na chu exam e kha 2 ani chuan hei inda chuan a saving ratio kha ida 100 2000 ani kan zom tum kha enge ani income ani bang chuan heavy expenditure te kha ne khani pun tirang expenditure te kha engge kha 2 le 3 to be the pani expenditure to pani in thau na khai la ani chuan 1 kan ti chuan enge 2000 divided by 2 chuan helai bi khai enge 3 minus 2 chu enge ni ha chuan enge ha 1000 ani mun khat kan ti chuan 1000
ani chon a income kan ti chu 4 ani chon 4 kan ti chu enge kha 1000 into 4 to 4000 ani le b income lo zo ta se enge niam 5 ani chon 1000 into 5 to enge ni kha 5000 hey hi in so da to kha ani tu da hemi ke sa khan sort ka la income an lo zo chuan expenditure te pani in thawna into saving kha ti hey ani chuan hey puntira a income le b expenditure puntir atrai chu minus b income into a expenditure thawna khai la chu bi chu 2 ani parts sanga in lo la chu 2 parts kan ti chu hemi saving khai da nga chuan helai kha income kan chu ni ba chu hemi te pani thawna tu la antenna is zon tu ma kha in expenditure zo dita se chuan hey hi in ti dan tu ani helai mi chu ai na 12 minus 10 equal to 2 itianga chuan 2000 khai da phatam chuan into da nga helai om tur hi hemi te pani in thawna ani le thung don ani chu bi chu akala a process pa nga in kan chu nga chuan helai income of a kha 4x ania chuan income of b kha 5x tina ani so expenditure kha enge in expenditure of a to 2y tina ania expenditure of b to 3y tina ani chuan hemi a khan income atranga expenditure ilo pai chuan saving tina ani income minus expenditure ka lo ti chuan saving ani chuan helai pokhan income minus expenditure is equal to saving ani chatuna income zong tur kan ni bang chon y kha kan ti bo ngai ni chumi tur chon hemi equation number 1 kha hemi 3 kha di pum ti ranga equation number 2 kha hemi 2 kha i pum ti rang enge nu kha 12x minus 6y equal to 6000 ani hey equation number 3 ani chon hey pum tir chon 10x minus 6y is equal to 4000 equation number 4 ani chon iti bo tum kha hemi ti pan ni kha ni ti bo tum kha assign kha inanga ni ba chon subtracting iti ang subtracting equation number 1 and 2 di chon 12x minus 10x to 2x ani hey hi bial an chon hemi ti pan ni lo chon 2000 ani chon you can say chon and I have 1000 money x ha 1000 di chon income of a ilo chon non chon 4x ani 4 into 1000 to 4000 dia chuan income of b to enge ni kha 5x that is 5 into 1000 to 5000 ani hey hi a process pa ngai ka ani question number 3 kan do dang question number 3 in lo n khan an employee reduces the number of his employees in the ratio of 7:4 to be yom zia chu employee 7 ni thin kha 4 a han alo tiniam tinani pasari ni thin kha pali alo ni to tinani ma se a wages ve thum chu pathum a han alo ti pung chho pathum ni thin kha panga a han alo ti pung chho tina ani cheng thum ni thin kha chenga tina ani chon hena ya khan ama mi kha he hi original kha ani original chuan he hi after kademo new kha ani just 7 le 3 puntir chuan 21 ania hemi 4 le 5 puntir chuan 20 tina ani ama mi a khan cheng som ni pakhat kha a salary ani tuna athara chuan a salary chu exage ni kan ti chun cheng som ni ani chubi om je reducing decreasing in account tina ani allow decrease da chu enge ni kan ti chun 21 is to 20 tina ani het tiang type question sa kan sheet tu chu mi pasari ni thin kha mi pali alo ni to a cheng thum salary ni thin kha chenga lo up chho chuan a original salary ka lo ti chuan hemi ami hringza pasari le pathumi pu ti kha cheng som ni pa ani chuan aniwa chuan cheng li mi pali kha chenga zela lo lo chuan cheng som ni ani aniwa le a ola original le aniu ki lo compare kha decreasing in a kalani to be able to reduces it ania to be so a ratio to 21 is to 20 ani question number 4 ka enang
Question number 4 in of N card. The number of students speaking English and Hindi. English le Hindi ka a ratio in 4 le 5 ani. English le Hindi ka. Adi chon ege dikha. English is the number of students speaking English increased by 35% dia. Hindi by 20%. Adi chon new ratio to ege adi. A ratio in don chon helai kan direct in don chon increases by 35% ka ti chon a total direct is on chon hey ani 105 by 100. Chon hey English ania. Chuan Hindi ya ilo en don chuan enge mi panga kha exact nge lo put 20% ka ti chuan 120 by 100 ratio ni chuan he cancel ha chuan 4 3 30 ania chuan 5 ni cancel chuan 5 2 or 10 5 7 35 3 9 or 27 3 10 ani chuan a ratio to 9 is 10 tina ani heavy option a chuan none of these ani none of these the answer cannot be determined in opinion. Ani a process paga enta ila mi pali dita se plus 35% of pung ka di 35 by 100 into 4 is to dinania hey English ani Hindi kha 20% alo pung ka di 20 by 100 into 5 ani chuan helai khat LCM in lo la chuan 100 dinani 400 plus hey hi exactly kha 35 2 or 70 72 or 140 and each one 540 dinari is to so 100 plus 600 by 100 hey cancel 0 0 0 cancel 6 9 6 10 hey answer ane void kan zero hey heavy chin ani anga hostel mo day mo full time dukan 90893 pathum 481 SMI day contact